Sinin channa chuan shen chung ko in ron langin meiche pakhat raipur chu anom puite chuan ake te chu an hme sakna samaya chunu chu shen tyang kin ni in shen chung ko mau ani ake khoisak tu chu linking yu ni in anom pui lak tharani a linking yu chuan mrs shen ipasal hian adwat ngot mai che ati shen tyang king chuan engwangin nge min dwat lote lulanga kanin nei tir hian sum tam tak ka keng luta ti in anui linking yu chuan mi house tak fa in i ngei don chu ti in alo nuya shen tyang king chuan engmoi soi kha mi chung kwa a iwa boy mel ve khatyang thil inzo thil moi lo takani thinrim deuh tak chuan ati linking yu chuan mrs shen chutyang zongin ka soi lawanya ilan dan le iche dan te hi milar ang mai nia chu wangania khatyang ka soi ti in ain soi fi a shentyang kin chu noi vur vuri ni e adikalom ka pasal hi ka chung te min ko mu ania an thu o in ka nei ani ati engmo iming ni kha ti in a zot king yu chuan linking yu ti in a changa ten king chuan kha linking yu ka shat nu kha yang hle mai ati anom pui dang te chu ron kalin a harbal eitur chu an ron pe a chunu chu jangma ani king yu chu awa mel zuk zuk le nga la king yu chuan sana chu enin ake chu ati ro sak mrs shen hemi kan nga chung hian mr shen in bon na tur chu kalova siamange o ati ten king chuan o le kalro alo ti king yu chuan tum nei ni om tak chuan bathroom lam chu apana mi pa pakhat chu ron lutin a ron lu cha chu ten king chuan du tak chu alo ti ngal huama chu pala chuan nga tan ma atilo ti shat tak chuan bathroom lam chu apan sana king yu chuan thoma shat vele chuan ama le ama chu in phu pal ni om tak chuan alo ome chu pa chu ron lutin ani hi shenyan jaw ni in ten king pasalani yan chao chuan engthil ngei ti tu ngei ni aron ti nga la king yu chuan inom pui thar linking yu ka ni ti in thla shun mel tak chuan alo chang yan chao la chuan engthil ngei ti hi min thle mi tuma mi alo ti a king yu chuan mr shen chutyang engma omlo ka in phu pala alo ti kalova chhuak photange tiya chhuat tum chu ake bil le in yan jaw om chu awa nge nga yan jaw la chuan nil om vak lo tak chuan engthil ngei ti le hi ti in lo zot jing yu chuan mr shen vo in hi ka voi khat local na ania ka che chepal reng mai ani khongai takin mrs shen shil su o min ban mayang ati yan jaw chuan engtin ma chang lo chuan en renga akor chu ama a chuan na phel king yu la chuan a taksa chu a moi em wang chuan alo en renga yan jaw chuan engthil ngei la ti reng wain in tur min ron lak ro ati le a ba ta pa chuan alo in chia jing yu chu wain ne na ron let le in hei I wain chu tim deuh tak chuan a ron ti a yan jaw la chuan a ku chu lo mertelin ka chaw lutuk min met ro alo ti jing yu chuan mahse mr shen ati a atim dui yan jaw chuan ka thu soi min soi non tir su ti vat ro alo ti jing yu chuan she tak chung chuan ati ta nge a anua chuan mr shen ka kal to phot mayang ati le yan jaw chuan alo dang le a awain ken lai chu jing yu chuan ati buak bal sak mr shen kalo shunga lang ati a yan jaw chuan shuk boya ngai lo lak fai ro ati tamaye jing yu in soi boy le atum chu ka thu soi min soi non tir su ka ti kha isha em ti in jing yu chuan a oma wain chu alia sakta ringot yan jaw chuan a to ke alo ti tiangin khan in jiu chu ron awin jing yu chuan mrs shenin min zong ani chu ka kalphot moyange ani lo chuan min ban palang ati yan jaw chuan ke po hi min hlau ve ta che ka ban ve che I hlau lawa mi ati tangking chuan aron aw nan le a jing yu chuan ka kalphot mayang khongai takin heng thil thleng hi mrs shen chu shil lo sham ro he na hi kamamo tak zetania in po ka nei lawa chung te po ka nei lawa ti in a chap che pa
yan zau chuan chu chung te nei lo amu ti in a zawt jing yu chuan nei thin mahse mi pakhatin min ti chha sak veka ti in a chang tiang king chuan arun aule a jing yu chuan Mr. Shen ka kalphot moyang ti ya chhuali atum chu yan zau chuan akuta chuan lo manin jing yu chuan Mr. Shen ka in thlak te anga yania ati yan zau chuan heta in thlak mai ro alo ti le tlat jing yu chuan heta in thlak na ka nei lo lom ti in a changa yan zau chuan Mrs. Shen kor a ka thu angai lo ani chuan thlemin tum dan hi ka soi vekang ti in a vawe jing yu chu asira athalan theina dewa chuan tian king kor sa chu haturin ava in thlak da top yan zau la chuan a in thlak lai chu athla alan wang chuan alo en renga jing yu chu korsen ha arun chhuakin Mr. Shen ani chuan kalova chhuak phot mayang ti in chwa chu atuma yan zau chuan ding ro ti in alamakal hnai tur chuan atile jing yu chuan lo thon mel tak chuan apan hnai le a yan zau chuan apum le amal te chu lo chu sakin Mrs. Shen kor chu in me hle mai ati vel thanking la chuan lin jing yu ka kau chu isha em ti in ron aw non le jing yu chuan Mr. Shen ka kalphot mayang ti in yan zau chuan zana ka ruma lo ka lang che ati jing yu chu chhuak ngalin a underwear chu ala thlau zui yan zau chuan charin a en wangwanga jing yu chu a ruma lutin a in thlak ngal tian king khathung jangma chron kalin Mrs. Shen hei I thei ei tur a ron ti tian king la chu a TV en chuan ti hlim em in yan zau chu thawin chaw kalam chu apana jing yu chuan a ron kal ti sha in cream chu a hmuya ata zeu yan zau chuan a konga chuan ron chamin engwangin nge ni zan khan ka ruma ilo kal lo ati jing yu chuan ka hlawa ka ron kal ngam lo ani ti in angai na sha lo mel ni om tak chuan a chang yan zau chuan pomin dokana chuan a chutira chu min va hlau om ve ti in nai se so ta chuan a zot jing yu chuan en po chu alo en changam lawa yan zau chuan en wangwangin a fop tangi nge jing yu chuan Mr. Shen Mrs. Shen om ve reng so ati anem sona yan zau chuan heta ka inai om du ni chuan ka thui zo mangai ti sha ang che ti in a ngonga chuan a wana a fop le an chang ur zori chuan ron ti phude uzukin an topa thanking chuan a zo to emti in ron zo zui jing yu le yan zau chu in en ringin jing yu chuan o ti in ring deuh hlek chuan a changa kalmai chu atum ngal yan zau chuan man mu anga ya mi ti in a konga chuan alo la dom nget sawa jing yu chuan Mr. Shen Mrs. Shen in min ngak ringania ati yan zau po chuan a thla tangi nge jing yu chuan cake chula in sitting room lam apan ma chuan yan zau chuan alo pot ding li a idu chuan nakina I chhun zom donya jing yu chuan na ti a yan zau chuan a thla tangi nge sitting room lam chu apa ka pian chama nangman isiam vek donya ti in a nui en deuh wangwangin nga tingai mui kha ti in na zota jing yu chuan ka thil siam na lama ka ti pempala ti in a chang ta ringot tan king chuan eng po chu ni se ka chhuak dona ka in bol na tur va siam ro ati jing yu chu akal ngala anuwa chuan tian king chu in bol tumin baju ma chuan a lut tawela la tur chu a ma a jing yu underwear thawkha a hmu a jing yu khum lo siam chamol mol bula chuan he thil hi itani ti ro avati jing yu chu lo ding nil ngal ati ne Mrs. Shen kha kata ni lo ti in lo chang tiang king chuan ani chuan hei tu tange ni ang ka om lai ringin mei chedang min kop san ti na emni ti in thin rim tak chuan a zot le a jing yu chuan Mrs. Shen chutiang engma ani lawang Mr. Shen in adu za chele itan chawa arin omzia te chu kan sheveka lom ompui danga film khur lo wang mai mai yang thinrim lo sham ro ati thanking po chuan chu underwear aken light chu ten mel tak eni ne he thil te nom tak hi ani chuan da bau thwai ro ti in jing yu o ma chuan ava voma jing yu chuan ten mel tak lo keng ve in a chwa pui a chhuak cha chu a dan thakin underwear chu a huma
yan chau nen chuan anin tok engma soilo chuan akal pel mak yan chau chuan makti mel tak chuan en zuya anuwa chuan jingyu chuan pangpar khoin alo nui deuh sanga yan chau ron kal thutin darthlanga chuan a ron nembet jingyu chuan tungei ni helai hi shen inani hi ka awvak don ania ati ta chula yan chau chuan anei tu thu ber ka ni hi engei ti thei chuanang ati engwangin nge min hla charchara ti in angonga chuan a rek ti a jingyu chuan ka in ngai to chianga Mrs. Shen hi ka chunga acha thei ro pui si a ama tina zonga chet ka du lawani ti in a change yan chau chuan a thu soi chu enga ma angai lo ti sha tak chuan jingyu omrem le rem lo po chungai to lawin du tho tak chuan a Phuba pon lama chuan tyangking ron lang thu tin yan chau chu a run zong jingyu chuan du tok ro so Mrs. Shen ti in alang tlang veka wang chuan angai chu a thalawe yan chau la chuan nui ringotin angong te chu a fo sak chun zom zela tyangking la chu a ron kal nai to mai bok si jingyu chu a hlau thong hle a yan chau chuan helai hi pon lama tang alang ve theilawe I a e mai ti in a du chu a ti chun zom tyangking chuan le lam a mu theilo wang chuan ama chu in enine helama hian a kal ring sia khoya nge mo akal man le ati akal sun ve le mai boka chu tyang thila zo nu chuan yan chau chuan an nu paruma chuan le khabu lo chiara tyangking chu kong khar bula mutkor moi tak ha chung chuan ron dingin be sei nei ti sha tak chuan du tak aron ti no na pa akal nai cha chu yan chau chuan ka chau kan lo masa ange ti in a tho san dai tyangking chu alung oilo hle a alung oilo na ka lai chuan thutlenga yan chau kamisa chuan lipstick kai ala mu zui keng kangin hei engthil nge ti in ka omlai rengin me chadang ilo munga mamo ati yan chau chuan engthil nge soi khai sha em I rai wang hian thil ni lo lo hi soi su ita ba ka ni lawang ati tyangking la chu thin rim to in kata ni mo enang myang ti in a lipstick ho chu mu in he hi ani em ati anuwa chuan arong ang chu a mule si a mahse chu ati chuai ra ya yan chau chuan oi omlo zok le mai shen tyangking in en fia de wang che ati zoka a chwa san dai tyangking chuan angai na chu shelo hle in pona chuan jingyu chuan an thom chu lo she ve vekin chung thil chu ama ti vek hi alo ni a anui ta sak atuk lama chuan sitting room lama chuan tyangking le yan chau te chu thu in tyangking chu anom pui te chuan an lo met le na sa to maya ani la chuan lipstick khakengin a en renge yan chau chuan enga ma ngai me lo tak chuan phone call chu alo mang boka jingyu chu ron lutin a kek ei tur chu aron pe tyangking chuan local nai te ti in a mui rong chu alo ena alo in an lo wang chuan ka chhuak do na ka hak tur vati fel ro ti in a tir le dai jingyu chuan tyangking te room lam chu apan nga la tyangking chuan yan chau chu enine he mei chia ka pasal min chu pui tu hi ka zong chhuak khopang ati yan chau chu thawin I a mai a ati a jingyu chu azui nga le jingyu chuan ra man na nei ti sha tak chuan yan chau run kal chu alo ngaizawng deuh renga an ruma chuan lutin kong khar chu a khar vek du lawa tlem te chu a honga a kor chu dar thalang ma a chuan phelin tyangking kor chu alo havela ji patum chu theilawin chu ti lai tak chuan yan chau chuan an nung lama tang ron lang thutin a ron jip saka jingyu chu makti mel tak chuan a om nga le yan chau chuan a konga chuan domin alama apot na ya Mrs. Shen kor chu iwalo ngai na om ve ati jingyu chuan Mr. Shen khongai takin Mrs. Shen shil lo sham ro I du apyang ka ti ang ati a yan chau chuan ka du apyang mo ti in dar thalanga chang chuan jingyu chu a en tyangking kha a lipstick keng chung bok chuan an room lam chu a ron pan ve a yan chau la chuan jingyu chu khuma lo bo rani ne Mrs. Shen kor nge I duwa Mrs. Shen pasal hi ti in a zot vel jingyu chuan angai na sha lo mel taka om der velin ka shela ti in lo changa
yan chao chuan kan hre chuak mai do na lom ti in a fob le tang nge nge chutia anin fo lai chuan tian king chuan an room lam chu a ron pan ve me ka ron hong thu tin yan chao chau chu alo om to khoya nge me chedang chu a ron ti nga le yan chao chuan eng me chedang mo hadam turin a lom ka chho ti in alo chang tian king chuan oi lo mel tak chuan a hoi kwal vela a thum da na kor hring ron lang chu awa mu a yan chao chu a hlau thong man hle a mahse a hong chia chu engma chu alo om lawe yan chao chu chunuin ka fa a ti in a ron tinga ka fa ni chia ti chianga mo nge midang fa ti in amita tak chuan enin azota tian king chu a hlau thong deuh ti sha tak chuan eng thil nge soi om zia a ti yan chao chuan ka soi om zia chu i sha chang khop mai in noya ka lo su chuka nge a ti tada ya akal ngal tian king la chuan au zui tor tora an ba chum lam su ve en fia le in eng ti ka emu chuan kala zong chuak tho thawang che ka oi thlot lo a ti a chulai chang chuan a chuak ve ngal jing yu kha lo la om rengin ba tabula chuan alo bi ru reng hi alo ni tiang king chu ama le ama in bemol mol chung chuan stepa chuan alo chuk me ka dot a soi lo tak tak amuni le ati lai tak chuan jing yu chuan zote a run chua tian king chuan zote chu mu thutin alum pha thi sen run chuakin na ati chu jangma chu a awak waka jangma chuan Mrs. Shen icha em oye thi sen chuak na solituk a ron ti chula yan jaw po chu ron thleng ngalin lau thong tak chuan jangma ka lo wa ba sei ngal ro ati an chuaka jing yu chu lo om rengin a khi sak chu yan jaw chuan han mu man ne jing yu chuan ngai to mel takaron boy pui ve ngalin tian king chuan i ti ve ka ni hi alo ti ngal a tham deuh nok noka jing yu chuan ka ti ani lo ti in chap chung chuan alo phanga la yan jaw po chuan a ring hlel ti sha tak chuan alo zot ve bok jing yu chuan engtin nge chu tiang ka ti theyang kanu po kha tiang chia hian step chang aluma naute a chhiata a thi pha lom a ti deuh pur yan jaw chuan do ti soilo nge ka be se ti in tian king chu apoma damdo in lam chu apan pui jing yu chap lai chu top makin anuya jing yu tet lai lo langin tian king hi ama om tu ai nuwa fa pa chatak inele donania chu alo ti Mrs. Lin chuan jing yu hian nawa du fak lawa ang khop mai ti a changin alo pian huna ama aya kan duat a hlawa ti in an pani chuan an lo nuya jing yu pian tum lai chuan lo shepakin leite chu awa chwa zuk zuk Mrs. Lin chu anuwa chuan stepa chukin tian king chuan marble chu alo paya Mrs. Lin chu lumin thisem tam tak alo chuak ngai to mel tak chu Phuba lak na ve ka lo ni tun hun ron lang le in tian king dam do ina amu chu alo har che a naute a chat wang khan an lo pai sakalo ni tian king chuan adul chu khoi ngalin khoya nge doctor ka naute ti in a zot doctor chuan Mrs. Shen kan thei top kan chu a mahse kan chan thei lo ani ti in thlashin mel tak chuan alo changa tian king chu aril ru na ti sha tak chuan akora chuan a puta doctor chu tiang ani thei lawang khatianga thluk lek wangin athi thei lawang yan jaw kan naute kha a tharenga lom ti in mitui tling pek chung chuan a au chula yan jaw chuan in beng dai tur chuan a lo ti doctor chuan Mr. Shen paper poi mu isai na nga ya minzui chuak lok dona min yang ati yan jaw chuan khongai ve mel tak chuan tian king chu enin doctor nen chuan an chwa sana anuwa chuan jing yu chu thom nei vak lawa ron lutin tian king in a mu cha chu alom hei i bu hop tur ka lo ken che a ka chuti rang che o ti a puya tum chu tian king chuan asama lo ke kin nang hian kanau te kha i thata ni zote ka hlau ti shereng chungin khata khan i lo chho ani ti ro ti in rum tak chuan a haw jing yu chuan Mrs. Shen ila chak vaksi lawa khongai takin min thla ro ka soi fia thei alo ti te kha ka da nge ya ni lom ati tian king chuan ka ring reng ani ti in ngei om tak chuan a khi suka engwang nge khatiang khai ti ati engwang nge min ti na ti tum tu cha nge moi ni le ti in a zot jing yu chuan ka pui zok che alom ti in lo chang thunga
tian king chuan thin rim lu tuk chuan eng ti angin momin puya mo a ti deuh twar jangma chu ron lu tin Mrs. Shen ama khan Mr. Shen khan I paternity test nei atum thu kha ka she chhuaka jingyu hi mi fel takani bok nen min pui turin kalo ring top mai ani sha talo nei ve bok si a aron ti tian king chu hlau thong nga lin engmoi soi kha engthil moi sha ti in jingyu chu azot le a jingyu chuan manzan khan mi pa pakhat Mr. Shen khan kawin nangma chui chang turin ati a idik lo na I bum nge ani ti hi ti lana tuma lom ti in a changa a phone chu la in naute pyang hlim video chu a mu hei inaute kha athi tak tak lawa Mr. Shen bum nan kan ti vekani naute kha athi anga asha chuan angai a thadona ati ten king chuan en ran ranin mahse engwangin nge min puya poisa wangmo I du chuan Mr. Shen zok hi I thlem thei reng om si a ti in a zot jingyu chuan mei ni tur khop chuan kamol lawanya anu pui po tyang hian ati du da che anya karin thei chi ani lo ti in a changa tian king chuan ani chuan eng chungei du a ti in alama chuan apot nai thut jingyu chuan kasha dan chuan nu in nawan chha thian anthi sen mangin paternity test ala nei thei tho antia chumi ti tur chuan Mr. Shen khan mi atirani atile jangma po chuan kalo lu don khan Mr. Shen khan te san nei nalama khan akala alo ti ve bok tian king chu in ngai to ran ranin ani theilo a she chuak ani chuan ka tum zong zong boy vek mayang ati kal ngal mai chu atum jingyu te chuan Mrs. Shen ti su ka pui thei che alom ti in an lo danga tian king chuan engtin momin pui thei alo ti a jingyu chuan ka cousin hi heta athoka apui theyang che ti in a chang tian king chu in ngai to in engza change poisa chu idu a ti in a zot jingyu chuan million som nga ti in a changa tian king chuan engmo chutyang chuan ma poisa lo du a ti jingyu chu nuin angoi de wangwanga ti theidang ka nei lo atin ni ramdanga le khazirna tur kamamo boxi a ti in a changa tian king chuan ole ani chuan million som ka pe phot che anga mahse engma iti swal tur ani lo chuan thi po ni ila ka hnuk lut ve thawang che ati sha ma jingyu le jangma te chu chhuakin jangma chuan jingyu chu film khur turin ati jingyu chu bu ngawin test nei na lam chu apana anuwa chuan test result chu chhuakin jingyu chuan paper chu akeng ran to a yan jaw kha atnunga lo kalin a hoile cha chu paper chu alo dil ngal jingyu chuan she mel tak chuan an omkwal vel phota tian king kha angai che thei thlot lawin an omna lam chu aron pan ve bok yan jaw chuan paper chu en deuh wangwang tian king ron kal chu mu in a thuk ru ngal nga tingei lo chua ti in a zota tian king chuan doctorin kal har turin min ti alom result chu engi an ti in a zot le a yan jaw chuan a chaveke ti in jingyu chu Mrs. Shen hi ilo ompui don nya ti in a kal son jingyu chuan Mrs. Shen hei ti in an test result chu lo mel tak chuan an mu a tian king chuan a tha tuna chang chuan yan jaw hian min chuina saboka nangin ilo en thachar char to ang ati jingyu chuan mahse ka che polo boxia alo ti a tian king chuan chu thil thatakani ti in anui jingyu chuan en ringin ole ani chuan Mrs. Shen I omna ka shwaile to ang che o ati sin chu in thlakin zan lama chuan jingyu chuan eitur chu alo siam yan jaw local thoma shat vele chuan maida chu atnara chuan ati kai lui le a yan jaw chuan atnung lama chang chuan ron bet hutin akonga chuan aron dome engthil ngei ti aron ti jingyu chuan Mrs. Shen eitur ka sam sak dona ti in alo chang yan jaw chuan kata tur omve theyangem ti in achul deuh pa a jingyu chuan idu ve te chuan ka siam tel sak thei chi alom ati yan jaw chuan a khabe chu domin alam chu a hoitira email hi chu a tha mahse chhia hlo mai ini si a ati zote kha ilo shwai ni ti ka shania ti in a kong shen chu a phele iti vekani ti ro ti in a hlapa jingyu chu phu zokin ni ka thiam lawani idu tokin min vo theyang ati
yan jao chuan mak ti deuhin alam hoi tur chuan a pot her soka in thiam lo mi ti in a zota jingyu mi tui chu tlale der to in ishe to thau boka khang zung zong kha chu Mrs. Shen Rahman na anya ti in a soi kwal dua yan jao chuan engte renge do ti soi do na ithil ti hi ka sheve kalom I du wang reng in min na iluya chen tyang king laka phuba ila do ti po ka sia kan mel ma in ang thawin tinge kan chan dun mai lawang a ti jang yu chuan ole ti in lo chang yan jao chuan nakin dewa karu marun kalang che ti in akal san tari anuwa chuan jingyu chu aru ma changrun chhuakin yan jang mutura kal chu atuma jangma chuan nga tinge Mr. Shen hi khanaw te kha afa ani lo te kan shil mai lawang alo ti jangyu chuan tuna kan shil chuan Shen Tian King mi zadik tak hi ashadon lawasin athil ti zongzong kan shatir vek phot anga yani ti in a changa jangma po chu alo bunga ngau jangyu chuan tuna hian Shen Tian King kha ho turin ilo kol donya ti in jangma chu acha a anuwa chuan yan jao te ruma chuan jangyu chu Tian King mut kor ha in yan jao chu alo ngak yan jao chu ron lutin akong shen chu aron phela jangyu chuan Mr. Shen I du tok chuan kathil ti wang khan min shem theyang alo ti yan jao chuan akong shen na angong wakwa in alama apot na ya engtin nge mo ka shem phalang che ni ti in a fop khuma chuan in norin pon lama chuan Tian King kha alo let le to a jangma chuan an room ma changa thom mak taka sha thu chu alo soya a shanga ni arin thu te chu a soi tel bok Tian King chuan mishing po ani thei ti in an room lam chu aron pana room an ron lu cha chu jingyu le yan jao te om dun lai chu an ron phok Tian King chuan thin rim hle in nang ni hi yan jao eng thil ngai ti hi ti in thin rim tak chuan a zot yan jao chuan eng ma thleng lo kafia mai mai alom ti in tham lo ti sha tak chuan a lo chang Tian King chuan ti anga kaman chung cheu po hian mo kan nau te ka chha ta wangin damdo ina ka om char chara chu tiang chung chuan nangin kan ruma ka kor ha in chha lo le nga laka min lo ko pa mo a ti yan jao chuan ingai ko yani kha isoi ang khan chha lo chawalom ka fiam mai mai ni kha ala ti chal Tian King chuan jingyu chu a maya beng hoi sokin nang hi I chunga ka thate reng nen tiang hian ma min rula a ti ben le tum chu yan jao chuan do tok tura lo ti in alo danga Tian King chuan ka ma ati khan I chan nga mania ani hi ka chin fel photanga kan soi chhali ang ti in jingyu chu a kai chhuaka room danga chuan akal pui Tian King chuan ami zia chu thlak da in adara chuan awana iti cha a ti jangu chuan lom thu chu a shila Tian King chuan sha chhoi nei tu emti in a zot le jingyu chuan engma ala sha lo thu le yan jao chuan adu tak zet thau arin thu chu asoya ama soi ang khan ke chu min fia mai mai lom ati Tian King chuan ni email te hi a tha ma se chha lo mai inisia ati thil dang she chhuak wa tur chuan ati a jangyu angoi reng ta ka chuan thin rim deuh tak chuan nge ni a min lwa lan itum zo ka mi ati chot jangu chuan teulo Mrs. Shen ka chungai tha ma chu tiang ka ngai to ni chuan thi ila ka ta na tha zo kang ala chuan ron chu adam doi noi na chu lak sakin ama chuan a noi saka jangu chuan Mr. Shen khatiang kha chuan ti to su min fia mai mai ma la ati yan jao chuan chu min dem ti na ami ati jingyu chuan ai chu tiang te chu kangam te ulaw nang le Mrs. Shen te hi chungkwa inya a thalaw chu mai ba ka kai chu chha lo mai kani si a ti yan jaw la chuan I du chuan nang po Mrs. Shen chu ini thei renga lom te chu a ti vela jingyu chuan makti mel tak chuan enge mo isoi omzia chu ni a ti yan jaw chuan kamitir te zongzong an be dong chak to a Tian King hian jangma bak ai hnai tir ngai box si law ma se tu na chuan ani hi a om to a engwangin nge ka man changkai lawang ti in ngai to a jangu chuan ifa te hial apai sia a ti le yan jao chuan khanau te kha ka fa ni law a ti jangu chuan mak chu alo ti lutuk yan jao chuan
doctor mu lai chungai to chuakin chi a thla theilo thu chu alo shila yan chau thin chu arim hle tun hun ron lang le in khatyang thil ti wang khan haulo che in lom thu shil zok tur che kania lom ati chu wang chuan tian king engkim a che dan min lo en thlak sakla fin fiana mi padang a kop chin ngei ti ka sha thuna engma nei lowin helai mun hi a chwa san to mai do na ni ati jangu ai ngai to reng lai chuan yan jaw phone chu ron ri in akal sona phone a mei cha chuan du ta ka ngai to che anya engtika ngai ron le don a ron ti yan jaw chuan ti tur ka ne ya kalo let man ri don lo ka ti kha tuna chuan da phot ro ati yan jaw chuan mei chedang alo kop tel tho ti chu sha thiamin anui yan jaw chuan jangu in asha mtn zeu zeu chung chuan a changa phone chu da in jingeu tam chu apana jangu chu alo ding yan jaw chuan enge ngai dan mrs chen ni chu I du angem ati jangu chuan tumchin adu thu chuan alo chang sinin thakin tian king in siam chu jangyu chuan alo puya tian king chuan sha chu anei le nei lo chu azot jangyu chuan o mr shen hian jawi ran ti biak chin aneya ti in a changa tian king chuan mo alo ti jangyu chuan jawi ran chuan du tak ti in aron ko boka atile tian king chuan chunu chuan min shilwa ta che ama muturin ikal tir le amo ti in a haw jangyu chuan kadang thei si lawalom ti in thashun mel tak chuan a chang tian king chuan ni awmpui mai inya engtin nge yan jaw chu idan thei te lu lang ole voina chunu chu iwa mu ang myang ati a company lam chu panin an thleng cha chu jangu chuan yan jaw chu an kal thu message in avathon na thok te chuan tian king chu an lo la en chap zui tian king chuan yan jaw office lam chu pan ding in lu mai chu atuma pona loading me cha chu an soi jawi ran chu ni in alo dang tian king chuan tungei ni a min lo dan ve ngot ti in por tak chuan a zot jawi ran chuan mr shen assistant ka ni hi tuna chuan meeting aneya alu theilo chu alo ti deuh mak tian king chuan o nang hi ani mo kan mi sak theilo nu chu ati mi dang te chuan mr shen le ani so anin hnai ka ti reng ani engi mu chu alo om nge ani so anu pui meu arun kal ta tlata an lo ti sap sap jawi ran la chu zam map bib lawin nang hi anu pui chu mo ini te chu alo ti vela tian king chuan iwa han sak theilo ve ti in thin rim tak chuan ben chu atuma jangyu chuan lo dangin mrs chen in sum ro alo ti tian king chuan min thla ro ti in akut chu a phi thlak saka jawi ran la chuan I heti wang ani hi mr shenin a hnai pe lo che alo la ti zui tian king chuan engmoi soi kha iza theilo man chu I mu khopang ti in thin rim tak chuan asama chuan a ke ka bathroom lama chuan a phei pui nok nok akal ngal dai jangu te chuan zui ngal ma se an lu thei tlat lawa midang thok lo te chuan tuna mr chau te le mr shen te hian meeting an nei me ka ti thei dang kan nei lo vakau mai lo chu an ti jengyu chuan cha bilak sak ve ngal tur chuan ati a bathroom chung lama la chuan tian king chuan tui chuan jawi ran chu alo the jawi ran chuan engthil ngei ti hi I mola mi alo la ti tian king chuan nang ang mi sak theilo tonatan chuan ala ne mama ati a jawi ran chuan in shumol molin mi a ati che kha alo dik che ani hi ati le tian king thin rim to sa nen thin rim tak chuan engtin mo I soi kha ti in a beng soka asama ke kin dar thlanga chuan in entir song mel son mo ka pasal min lo chu pui vela thiam thil dang I mang ti chu a shat khop mai ti in a ngong chu en sak le nok noka karin dan ange yani hi ti in lipstick chu a phora mi pasal lo ngaizawng man chu ka hmu khopang che ti in a hmaya chuan a thai ran sak anem soka jawi ran chuan engi mui shat le ti in enin a hmai chu atifai ani la chu thinrim ang chuan a omdu si lawa isha yan chaw nen hian kanin du in kanin mangai tak zeta nangma zo kha mei chu ini kha ati tamai ten king thin chu rim zwal in a sira box chuan khon mai chu atuma
mahse Jiangyu kharun lutin ama zok chu a khawng ta zok Jiangyu chal chu a thi ngal zoi zoya yan jaw le Mr. Jaw te po chu ron lut ve ngalin thil thlen dana chuan an lung oilo mel hle a Mr. Jaw chuan jawi ran chu ka fanu I tha em eng thil ngei ti hi Mr. Shen ka fanu hi thil zir turin heta ngai ngam takin ikuta ka da a hetang thil a chunga a thleng le si hi thodun po angai lawang engma soi tur ka nei to lau ti in thinrim tak chuan an chhuaka yan jaw au zui na po chunga tan ma chuan an ti lawe yan jaw chuan tiang king chu enin eng thil ngei ti hi ti in na zota tiang king chuan anni khan min nor lui ni kha ti in alo soi fia zat zat yan jaw chuan apa nen khan sum tam tak man hi project sign thei kan nei sin nang hian iti chhevek ani atie tan king chuan enge ni wak chuang sum a in ka hlu zok lawa mo ti in azot le yan jaw chuan a chan na chu ishe sa reng kanin nei chan te kha ngai to ta che sum wang ani kha tuna chuan Mr. Jaw te kha ngai dam vadil ro ati tian king chunu yin ka rong chunga le ati a yan jaw chuan a maya chuan a beng ta sok tian king chuan khanu wang mai mai khan kut min thla ka mo eng tika ma ngai dam chu ka dil chuang lawang ti in a chhuak ta ngong ngonga yan jaw chuan jing yu chu enine ngai sak om tak chuan ana em ti in an zol vel jangu chuan na lawe ti in a lo changa yan jaw chuan nga tinge inron kal tur thu engma min shil lo ati jing yu chuan message ka lo thon che alom mahse I lo boi sia I mulawani don kha ti in a changa yan jaw chuan a romol chu phorin a chal chu a shuk sak ole nakina chuan min shil ma deuh to don nia ti in kal to tur chuan a ti a chhuak cha chu a romol tuna hian I hlau le si amo engwangin nge min dana sota khan I chan ve ami ti in abyanga chuan a benga a thinrim lutok chu a om hle hle thei to law jangu chuan boinai to ka hlowang ania ti in zoite chuan a changa tian king la chuan boina a ani khan min beng ti ro shen ro hi a changvek do ni mo atia ngoi tak ro se shen senior ka mudon khopalom ti in angoi ta wangwanga jangu chu khoyange ka fapa chu ida tuna mu ngal ka du ati jangu chuan mahse tuna chuan Mr. Shen ombe sia ati tian king chuan ka ben che idu lo chuan min shwai thwaila ani mai ati a jangu chuan ole ti in a chang ta top anua chuam hum pakhata kalin jangma po chu an shwai ve a kara changa an chhuk cha chu tian king mel chu in thlak vekin a hlo thon hmel lutuk hei chu lin chung ko in ani hi engwangin nge heta hian ka fapa chu ida ti in jangu chu azot jangu chuan munnuam taka da ro kha iti sia helai in hi tlom takin an lo zwara chuwang chuan kaleya ngatingi thil dik lawa omami ti in azot le tian king chuan chan po chu a chang lem lawa a chung an lut te chu hoi kwal ruk rukin a hlawani ti amela chuan a sha tak zeta jangu chuan a omdan chu a lo en reng stepa an chaute chuan jangu nu chu a tha dan te a sha chhuaka piano bulan thleng chia chu no panglem za kan mu chia phei chu thinrim mel tak chuan na kenga a en reng hun kal to ngai to chhuakin jangu pa Mr. Lin nen anom dun lai chu a ron langa piano hnuaya chuan jangu chuan an chung kolem chu alo zaka yan king chuan va mureng ma se enga ma chuan angai lawe tun hun ron lang le in tian king chuan thinrim tak chuan a pai ke a he thil hi kamit mu ata la bo ngai ro u ati jangu chuan ole ti lo changin a fapa omna ruma chuan a shwai luta tian king in a fapa mu cha chu lim tak chuan a pom ngal na jangu chuan jangma zok chu kal tura ti in kong khar bula chuan tian king thu soi chu angai tharu a tian king chuan a fapa bula chuan ka fapa naktu ka ipatak tak muturin ka shwai don che anya shen ro hi shenyan jaw khan a chan vek a in ring ve ringota mahse nangman I chang vekang ati jing yu chuan mak chu atilutuk tu emu chuan a ka ron hup thutin yan jaw lo ni a in chung lama chuan a kalpui yan jaw chuan tun hna yai omdan chu min tilom lo tak zetani tinge thuiwan oilo em ve engtin nge he naute hi alo la om thei ti in a ngonga chuan tak chuan a reka
jingyu chu chei lawin amit tui chu atlai yan jaw cheta kanom thu kalo shil hau lawang se teng thil ka ti chan chu ama khan thlan tur ka nei lawani nang ilo lan ma khan mrs shen thu ka oi nge nge yangai si a chu mai ba ka tianga naute om hi alom om fe zok ifa ani lo ti kan fin fian nuwa mrs shen chu akal bo thei to ang kan tan anok sak to don lawani alo ti yan jaw chuan isoi omzia chuan kan tan mo iti chu ati jingyu chuan o kan pahni tan ti in a changa ten king la chuan jingyu chu alo zong le to yan jaw chuan in game khela bok hian ka tan tir le tang cheu ti angai to in ati du lo ti zel mai tur chuan ati a akal san piano chu enin a toiron ken sak chu a in irizumia khan piano I thiam thu kha izak tela tuna min han tumte ati jingyu chuan ima a ka intizak mai mayang ti in lo changa tian king chuan ti turin ka ti che anilom ni ti mai ro ati jingyu chuan shemel tak chuan atuma akudda dan vel chu tian king chuan lo enin mi thiam tak bak chuan chu tiang chuan kuti na chang an shelo chu alo tiril ruwa jingyu chuan mrs shen ka intizak rei mai mayang ti in atop ngal da ya tian king chuan I thiam khop mai ti in akut chu ala a khoi chain ngei thiam fasha ina ka seilen kha iti ni lom ni ama in inu le pa te atangem ni khang hla sha tur chuan ilano pangdeu nge ni a ipa in inu kopin inu ril runa in azir tir che emni te chu ati jengyu chuan atet lai thil thlendan chungai to zwa yin mrs shen ka shelo ka pa kha aboral malu tuka ti in a chang ten king chuan khang kut da dan khat chu mi thiam tak bakin anti theingai lo sin alo tili a akut chu a her sak deu jingyu te lai ron lang le in chutia akut da dan te chu ten king lak atanga azir vekhi alo ni a tun hun ron lang le in ten king chuan lingje yu tu change mo ini le ti in en kara jang chuan akut chu pot thazal zalin message shen min fiam to lo la khatya ka kut ka ti chan chu ka ti tla ka alrei vak lo chu ta chang chuan ka mang cha thei to lo ani nga tingi thil dik lo omami ti in a zot le ta tian king chuan engma muli ti in athil pai ke chu ti fai tur a ti in room lama chuan a lu sana jengyu chu a tho deuh huai dar thalang ke te chu charin akut alati a zui jangma kharun kalin lo ti lo mai tur chuan ati a jengyu chuan apoi lo ti in lo chang jangma chuan heta kalet le hi ka ringai lo wasin khatyang mrs lin te ang mi fel lu tu kha tiang king in athat ma kha chu apoi khop mai ati jengyu chu athin rim thar le a atuk lama chuan putar pakhat khumamu chu run langin ani hi shenian jaw pa shende bang ani natna anei wangin khumare tak chu alo mu to alo ni a doctor chuan alo en zo chia shende bang chu chomel tak chuan alo om vela tian king li afapa te chu run lutin kapa engi an te chu arun ti noi sang chung chuan run bia a shende bang chuan theile theilo ni om tak chuan a thathu chuan alo chang doctor chu ati tura zo to chuan chuak ri tur chuan a ti ngala a chuak cha chu khoimo ka fa pa chu kalo pom te ang a ti ngal tian king chuan pa te nge nge chu a sha ani kha a fel ngal e mai ati shende bang chuan ka thi sen luang ani tlatani mahse ahma khan athi khai ti sia ti ina zota tian king chuan du thlan tur ka nei lawalom yan chaw khan min ring hlek to meu sia ti ina changa shende bang chuan a mingi phua to em ati le a tian king chuan apa ini phuang chu katya kalola phua lo ti in noi sang chuan a changa a ming te chu an phua dun vel tian king chuan hei isuk du ber kha karun siam che a ti ina bar ethan po hi ifapa thawanya engei pek ve don ti in be sei nei tak chuan an zot vela shende bangla chuan president tur chu yan jaw ani ngei ngei dona mahse lunga su in tan thil dang ka da alom ati dan king chulung oilo ti sha tak chuan nui derin mahse ani po hi ifapa ve thawanya ati shende bangla chuan
ala tet em hi nakina chuan ata ala ni vele don thawalom ti in a changa ten king chu adu anga thil thlen lo wang chuan lung oi lowin a fapa chu ala nga sok soka akal tadai pona chuan doctor nen khan in mu in a thil ti tura ati angin ala ti zelem ti chu azota doctor chuan o min pek nem tir boka athi har to lawang ti in a chang ten king chuan engma ti swalo tura ti in thil dang ngai to ni om tak chuan a oma ka u ti ya doctor chu awin ama adam doi angkha min pelete ati doctor chuan a dos zotin apui zel tur thu chu a shila ten king chuan ka fapa lungai su shen ro zong zong hi ita ani vek don alom kan kong dal tu apyang chu ka da tha zelang ati shen chung ko in lam churon lang vele in ten king chuan jang yu chu mi pa anei le nei lo chu azota jang yu chuan anei lo thu chuan a chang ten king chuan mi pa tu ma hirin tlak an om lo I man ro atan chau I mang tur ani ati jang yu chuan sha thiam lo mel tak chuan omin jang yu chuak chu jangma chuan ten king mi pakop to te pyang chu mak taka an bo za thu chu alo soya jang yu chuan ani chuan atan hun atop ani chu ati ten king la chuan wine chu thli in pakhata chuan dam doi chu alo tela nui varvarin yan cha omna lam chu apan yan cha dokana chuan da in annu pakar hlat tak thu te chu avasoya arai wanga nilo lo ngai dan anei thin wang te chuan ngai dam te chu adila fadang nei le turin mala ang myang ti in a thlem vel wain chu ape ama ta chu arin hlel lo nan ti in a in ngal boka yan jaw la chuan ring hlelem lo chuan in ve mai chu atuma jangu ron lang thu tin in lo tur chuan a ron ti thil dik lo om thu chu a ron soya ten king chuan omdan moi te hi ishen ange ti in a beng chwai eng thil dik lo nge om vak se iti ti in ben chu atum le yan jaw chuan du tok ro alo ti ten king chuan min ring hlel ti na ami eng wangin nge dik lo chu a omang eng wangin nge thil thlo chu ka pek ngo tang che a ti vel yan jaw chu dingin chu tiang ani chuan nangman han in ta che a ti ten king chuan min ring hlel tak tak amo ti in a hlo thon mel tak zet to a jangu chuan Mr. Shen ishe swalani kha khatia thil dik lo om karun ti chan chu wine kha aluyan ya atui to lo wangzo kani ti inaron khu moi sakle a Mrs. Shen khan engma ashelo ati tel sha ma anuwa chuan yan jaw chuan wine chu endik tirin jangu nen chuan chan chin an lo ngai changa jangu chuan khatiang thil thalo kha chu a om lawang Mrs. Shen te chu a fel e mai alo ti kwale yan jaw tir chu ron le tin chu waina chuan tur om thu chu aron soye yan jaw chuan chu tiang khop chama min lo hwata min tha du hial khopin ati jangu chuan makti mel tak chuan chu tiang ani theidu nem ni ti in ngai dam chu adila anin kar ti chetu anga ai ngai thu chu a soye yan jaw chuan I thiam lo om lo kanun na min chan sak zo kalom ka thei ang tokin ka ru let vekang che ti in abianga chuan adoma tunna ya ten king khian mi mu te aneyem ti in a sot jangu chuan o doctor pakhat nen anin mungun khop mai ti in a changa yan jaw naw khan he hi ani mt in shende bang doctor thla kha arun mu a jangu chuan o he nge hi ani alom alo ti yan jaw chuan thil dik lo omani kapa dam lo na a hian a in ro ngei ani hi ati a an tlan chuak ngal jangu chu a khi saka tiang king chuan shende bang kha lo vat lo in adin hun chu alo thalo hle maya doctor osak tur ati po chuan a au du lawe tiang king chuan he hi sign phot la chuan ka osakang che itan nau te hial ka neya ka chunga zangai ve ta che ati shende bang chuan theile theilo wa sign tum ang de walang chuan pen chu apaya tiang king chuan tiang hian moi omdona idam lo na apo hian ka inrol ti sha em ka thu angin omla ti chuan idam chung zongin ke en ko lang che chu mai ba ka ifapa thawalom ethan po hi I sign du lo ni chuan ifapa te pani hi ka thatang thla engma I nei lo ni mai ti in avo le a shende bang chuan a sign tange nge yan jaw le jangu te po kha run thleng che in jangma chuan tiang king omna chu alo shila
ruma chuan an lut ve nga le shende bang chu alo thi fel der to a tian king chuan yan jaw heta engei lo ti chu alo la ti zui yan jaw chuan eng thil ngei ti hi ti in rek keimin tha itum chu ka ngai dam thei chi a ma se ka chung te zel i lo khoi hi chu i ti swal tak zel ni thin rim tak chuan a ti jangu chuan a re hlu mai hlawin arun chela Mrs. Chen icha ti a puyatum chu alo la beng zui yan jaw chuan apuma chuan arun tlo le chora jangu chu icha ina ti ina boy pui ngal yan king chuan ani wang mai hian kut min thla ka mo alo ti yan jaw chuan o jangu kabula hian ka thla muang ani ka umanom pha ani nang anglo takin ka ma asarwa kai te hian ka lua ka chuak thin ati a anau te chu kawin phwar beta room da tur chuan ati room pakhata chuan tian king chu an phwar hloma an da jangu chu korwar moi takha in bekle pangpar te nen chuan a run lut tian king chu run harin jangu chu asira chuan alo thu a nangnu hian min bumin tiang zong song hi lo ro manamo ati jangu chuan Mrs. Chen tuna le dam chan hi chu Mr. Shenin amwal phau adu lo wang chawanya ingai ngai ro ma se nang ma nge yin min shil kha mi pa te mang changkai turin min shil angkhan ka ti ni mai apoi wa ka mi ati tian king chuan eng angpon be ma la a me che du singa pakhat bak ini ngai chuang lawang Mrs. Shenin na hi chu kata chaw ani ati a jangu chuan a mel chu thlakin chem chu ala a avakal nai tian king chuan hlau lu tuk chuan eng thil nge iti hi alo ti jangu chuan akut phwar na chu a phel sak ta dai Mrs. Chen tiang hi ka ti tu mani lo ma se Mr. Chen hi ka du man to sia adu em wang che hian eng po ti ila ka hne na alo kal thei don lo chu wang chuan kal bola Mr. Chen hi min pero chu ati vel tian king la chuan lo oil em to in ka kalbo chuan adu mai che i ringa mo ti in anuya jingyu chuan min du le du lawa ka boy lo abula ka thei chuan ka du to ka ni mai ati tian king chuan paper kha kalakol thau boka shen ro chu ka fa pa nen kan ta ani thawang ti angai to in ole ka kalba wang ati jingyu kai thawin abek chu ape a ona jangma in alo ngak che ati tian king chuan it cha chu ati a jangma nen chuan chulai mun chu an chhuat san an kal cha chu yan jaw kharun chhuakin jangu chuan naktu board meeting a alo kalang mo ati a yan jaw chuan te reng mai alo ti an ra man na ve kalo ni a lin chung ko ina chuan tian king te kha omin amutur chuan jangma chu su palo pe a tian king chuan jangma ka ta ni changkai zia ka sha a ka ru le le ve kang che ti in anui jangma chuan ka ti tur lom ti lo changin sup chu in zo vek tur chuan a ti chhuakin pona chuan jing yu chu alo renga jangma chuan damdoi kha ka tel veka a in zo vek boka a thok har lawang ti in a shil jangu chuan a that lo chu alo ti jangu chu anuwa chuan ruma anu kor hlui ha in anu thalak chu akeng boka nu longha sham ro idik na chu ka phau chuak nge yang ati anuwa chuan anu anga vekin tian king bula chuan ava in lar tian king chu awin ka fa apian le huna hian piano izir tirli angem chu avati tian king la chu adam do in te wang khan jangu chu Mrs. Linemo alo ti tak taka alo hlau lu tuk ka that to cha sia ngati nge i thi lo stepa kha ni luma i thi to kha khonge ka fa pa ti in afa chu apom ngal jangu chuan Mr. Lin kha ka thi nu lo ka thia engtin nge a thi ati tian king chuni warin ka that mule ka hmanga ye mukha atia mahse asum chau kha alom ka du ni mahse kanem na lo kanem zeu ringa talom ti in anui wara jangu chuan engwanga that nge ani chu azot le ba anaya ka pek pui do ne mo atia engwangin nge ka pek pui ngotang chuan isha mi an thi hian an ba pu about chin ti hi ti in anui le waka jangu chuan thin rim lu tok chuan en reng tian king chuan nang po hi thi turi ni ti in a pota a hnuwa chuan ni kho shilo chuan a
harin mang ang mai chuan a hmazana thil thleng te chu a hreruaya a fapa chu a zawng ngal board meeting kha ka kalangai tak ti in jangma chu awa company lam chu ron langin board meeting chu an lo nei meka pakhat chuan yan chau chu falak mai ani wanga president ani theilo thu chu lo soin thamlo tak tak chuan a lo tong khuma yan chau chu alo nui mai mai ten king chu ron thlengin heile in president thar tur chu ka fa pa nge hi ani ti in paper chu a ron mu a ho chuan an lo en pakhat yan chau lo tong khum shep tu la chuan o hei hi Mr. Shen sign nge ani hi ka chiang khop mai alo ti a chu tiang ani chuan president tur chu kan vote don ami nyang chu an ti yan chau chuan poi ka ti re re lo chu alo ti a ten king la chuan ka fa pa hian dikna ania nia ti in alo in ti the khuma anuwa chuan vote chula in pakhat chau chuan yan chau lam chu atang ten king chu nuin shen yan chau han en ta che ro zong zong chan i tum na lama i chan ta ani hi ka fa pa hi Mr. Shen de bang fa pa ani hi engtika ma i ne theilawang te chu ati jengyu lo omve chu nangpo hi idin mu that be se yin tiang thil hi itive a i top na hian ente mi pa a in nga ai chuan thil ti theina nei a thazok te chu ati a jangu chu nui sakin Mrs. Shen i thil ti theina nei hi i nei rei ka ring hau lo a lo ti yan chau chuan anau ti ho chu awin avon be ti ra ten king chuan eng thil ngei ti hi min thla ro u ati pakhat chuan yan chau shareholders kan la om ve vek hi alo ti a jangu chuan han ente ti in ahma zana ten king in point na chu apply tamai ten king chuan ani theilo a ti chula kha pa po khan twal I that to amo khatyang chuan ilam ka chang theilawang a ti ta dai ten king chuan nangkha ka fa pa hi shen thi sen ani hi o kan lam I chang tur ani kan lam I chan tur thu I soi vek to kha a ti twar twara yan jaw chu ron ding in hei tuna chuan tunge nun nom zok ta chule mahse a chathawe company ya midik lo anom te te kan shat pha a ati kha pa kha alowin soi fe nga char char yan jaw chuan atlai shet to chu alo ti ten king chuan jangu chu tu te shep nge mo ini le ati a jangu chuan lin chung kwa I that kha in chi rem chu ati ten king la chuan in chir lo an phu tok chau ka kong da la pyang chuan thi an phu alo ti jangu chuan beng chua yin min han en chang te tu nge ka ni chu ati le ten king chuan nang hi an ati chu ni an fanu ka ni hi ati ten king chuan ani chuan itum wang rengin ani mo min lo nai ni ati a jangu chuan oni phuba ka lak theinan mole ati ten king chunu yin ka in chir chuang lo ka thiam lo po ani lo inu khan ama pasal po aveng zo lawa khatyang thleng kha ani kha ati shama jangu chuan abeng le sok ten king la chu ngoi du ho lawin ani chuan I phuba lak na vek ani mo alo ti le a jangu chuan oni ti in a chang ten king chuan yan jaw ente he nu thu soi song song hi ishevek tero kanin kara aron in rola alo ro man vek ani hi he nu sok hi man ti ro a ti twar twara yan jaw chuan ngoi mak ro ti in ading ten king chuan ani lam hi ila tang fo mo ka soi vek to kha arwa man na vek ani hi ala ti sham yan jaw chuan ka she sa vek alom ti in jangu chu akwa a chala chuan na chuk zeu ten king chuan I sheve ka mo ti chuan nangni pahnih hi tangrualin min lo bei rona mo ati le jangu chuan I phu to ki mu ni hi nangatan chuan mishing te hi manro ang chau kan ni tuna chuan I thil ti man I mu ve a hun to police an local meka ati ten king chu tal chhuakin tukver lama chuan ava pheye police lo thlen le thlen lo chu ava ena a phi chung to in chake moti su ka fa pa hi shen thi sen kai dik taka ni hi about chuang lawang ati twar twara jengyu chuan Mr. Shen le ifa pa te chu an thidai to alom ati ten king chuan no tani chu tukin jing loka po khan ka kut ngei hian kala pom ti shero ati a
jangma kharun lutin paper chu aron kengtela Mrs. Shen ifapa kha chu athidai to alom ifapa amo iti kha do take ipombe kha chu Miss Linin fasharu na changa alak mai chawani I oilo chuan I en theyang ati a tanking chuan asam chu cham wakin ani theilo chu ati yan cha chuan tinge in en reng vaman ta che u ati anaute chu atira tanking chuan acha bi mor chuan lo wawin local nai su u ati kathil ti swa zong chu nangkha inu le par rola kalo that lo che kha ani alati shama jangu chuan ta khan kanu ibula khan omve rengania ati tanking chuan lau em in a hoi kwal vut vuta police ron thlengin Mrs. Shen man theina kan neya an ron ti cha phei chu tanking chu chi ai zwalin tukvre tang chuan azwang thlata ringota an vai moi chuan an en ngala tanking thi sen chu a chhuak na sa hle anuwa chuan damdo ina chuan nurse pahnih chuan tanking chu a thilo wanga van neyan ti zia chu an lo soye tanking chu la thilo ma se thi moi thei din huna chuan a ding thawa jengeu chu ron lutin anu thalak chu aron kenge tanking chongpo chong thei to lo chu en rengin tuna chuan I phu tok cha I mu ni hi ati tanking chuan lo en reng yan jaw ron lut vele in hetiang hi ani to a tinge ilakan du zoka te chu aron ti vel jangu chuan tuna chuan shwai du na cheka nei ani ti in a chwa ma chuan tanking oma chuan anu thalak chu ada a an chwa san tanking hlau lutuk chu thok po tho tha thei lawin nurse te chu anon lut ngala sin chu in thlakin jangu le yan chaw te chu pangpar nen Mrs. Lin thlan chu an va thlo a jangu chuan nu tuna chuan I Phuba po kala filta e thlamang takin chol to ro ati yan chaw chuan aku chu wanin tuna chuan Mrs. Shendin mun po arak to ania nangma lo lo mai ta che chuan na en zui reng ringot atop ta